Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tualchhung buaina vel kan buaipui a talangah US Iran Israel buaina ang chi pawh kan rawn update hman lova, tun tumah chuanin Donald Trump a inpuang a chu chu thuhma ang reng deuhin kan rawn tar lang ange. Trump a a inpuang ta, mipuiin kawng an zawh khum. US President Donald Trump chuan Iran oil hi laksak ka duh a ni a ti a, chumi duh lotute chu mi a tiin Financial Times in an kawmnaah a sawi. Kars Island chungchang pawh sawiin, Kan la mai thei a, la lo mai thei bawk. Kan la a nih chuan US sipaite an awm zui rih ang a ti a, Hei mai bakah hian Venezuela-ah oil industry kan thunun tawh a, khawvel awm chhung zawnga thunun zui ka duh bawk tiin a sawi. A hmain Strait of Hormuz chu Strait of Trump tiin a lo sawi zauh tawh bawk. Hetih lai hian US khawpui hrang hrangah Trump duh lohna kawng zawh huaikhawt a ni a, mi nuaih 80 bawr vel an pungkhawm a ni. Mipuite chuan lal kan duh lo tih te chu an aupui a, nitin khawsak harsa chho zel chungchang te, indona an duh lo chungchang te an aupui a ni. US hian April ninga thleng Iran power plant te bei lo turin a lo insawi tawh mah se, sipai tha tha a chhek lut zel a. Iran hian hrem hmunah an lo kal a nih chuan kuang chhungah an haw ang tiin an lo inhrosa ve bawk. Aw, eng pawh ni sela Iran hian an hlau lo va tin kawng lehlamah chuan an khawngaihthlak ve tho a, ram chak leh thil ti thei pahnihin an do rawn miau va, Iran sum leh pai dinhmuna an tlak chhiat zia te pawh kha kan hre thauhin a rinawm. Tichuanin hei tunlai ah Mizoramah thil thleng hrang hrang a tam a, Tin, Pu John-a ar chungchang te pawh kan rawn post a, zawhna a tam a, thuchiang zawk a awm hunah kan rawn tarlang leh turah te pawh ngai ila, hei mah mit lamah naupang vanduai te an boral a, a ruang chunga a pa thusawi hian a tawp inkhar teh ang. Awle kan kal thui hmain Chief Minister Special Package, CM Special Package, a thlawna singa dawn theihna hi lo hmelhriat ve rawh le. Zpm sorkar chuan kum tinin mi harsa, mi rethei eizawnna tur atana bul tanna tur sum nei lo tan pawisa a sem thin a, kuminah pawh hian cheng singa a thlawnin eizawnna tur atana bul tanna nei lo mi harsa tan a sem leh dawn a, chu chu online in a dil thei a ni. Hei number kan tarlanah hian WhatsApp in rawn bia rawn text tawp ula, rawn call ula, ah document kan heta kan zih ang hian ID card hmalam thlalak, Aadhaar card, bank passbook, ration card leh mahni thlalak rawn thawn tur a ni. Tichuanin online in kan lo buaipui dawn chauh a, number ah hian in rawn biang a, zpm sorkar hnuaia mi harsa tanpuina hi i dil ve thei a ni. Chungah hian Lalpan a let tam kai malsawm chu thil a ti khi chungchang kan hlan ve duh chu a. Nimin kan chanchin kha tlem sawi bik ka duh a. Nidang hian mama hian min ngen ve ngai lo a, a nau zawk hian min ngen thin a ni. Mama hi chu a nu lamah hian a no zawk a, u ai a nau ai hian engkim a rilru pawimawh zawk a. Chuan khatia chahbi ka theihnghilh kha chahbi ka theihnghilh hma ka tlan thla kha ni dang pawh min ngen ngai lo kha ka kal hma tang tawh khan a nu a pa bulah hian ka kal ve dawn a ti a, a chhan chu lei let ah ni ti lar a lei leh phut kha kan tum a chumi a hmuh chak vang chu nia chung te pawh nakin ah ama hma khua tur ka ngaihtuah vanga ti ka nia hnarim tak tak ka thawk thei lo a ti tawp mai la. Keimah hi zai ngai ka ni ka hnung zangah hian nerve tha chawr a awm vang hian mahse pa te hmangaihna avang chuan ti ang hian theih ang ang khawn ka ti tho a chungte ka tum kha min zui kha tum a nia chuan a nu khan Bawiha i dam tha si lo a kal hrih lo mai rawh i dam that hunah kan kal dawn nia tia chuan aw aw tia mahse ka tlan thla kha helai kan tlan liam thla kawngpui kan thleng hma khan a pa a bai bai aw a lo ti char ve char saw pui awl te kawt kan thlen thleng chuan baptist biakin thlang kan thlen kha chuan ni dangah a nau lo in min ti ngai lo hetiang tur hi a nih vang hi aniang ka tia chuan khatia chahbi kan thihhrilh thu a nu ka hrilh kha a nu a nu kha ka zawt a. Chahbi hi khawiah ngei dah ka ti a nu khanin i keng lo mi min ti a keng nang i dah maw ka ti a ka ti a ani chuan mama te ka lo dah tir ang che lo dah tir lo ang ka ti a chuan khutah khawilai ngen thlen tawh ti a peng kan liam tha dawn ka tih kha kan. Highway atanga kan feh kawng peng kha nia, anin hulai highway peng awm kha lo ti chutah a lo tir ta kha nia. Mahse chung te pawh chu thil kal tawh hnu tam tak sawi dawn chuanin inmawhpuhna tur tam tak a awm a. Mahse chung zawng zawngah chuan Lalpa hianin a remruat a ni tih hi chiang deuh mai ka hria. Chutah huana ka awm lai khanin Mapuia hei Pu Dawl Pu Khualdawl a fapa hian U Remruat i fapa leh i fanu khan lo kal a, an tlan chak si a, ngatinge khawngaih kal dawn a ti a. Chahbi nen petu an nun loh tir nih chu ka ti khawi lai nge i hmuh ka tih kha Highway ah a ti a. Phur chho rawh te kha ka tiin ka hria chuan Mapui khan ka tlan pial daih tawh a a ti a. Chuan ka ngaih kha tha lo tawh ta rang khan chuan a hnuah U Lali U Lali hian min lo phone a, Ruata Khawi ang i awm a tia huanah ka awm a ka ti. I fapa Joel-a te an accident nia an serious lutuk a ti ta. Takhan ka ngaihthla tha lo sa reng a tawh a. A hnu ka lo tlan haw nghal a chuan Khulai Khulai Sport Academy hmun hnuai ka then lai tak chuan kan nu hian tap chungin Ruat lo haw vat rawh vawi kan chan tawh a ti kha. Ka khawvel hi tawp nghal vek a nih chu. A aia na hi ka lo hre ngai lo ang. Takhan a mak ka ti tuk a, Lalpa anga tinge vawi tuai lo min vaw tawh a, ka hriselna te engkim min laksak tawh a, ka chungah hian enge la duh, engtiang fakau in nge lungawina tur hian nangmah hian in chhel duh a. Vawi duai lo phatsan thin che pawh ni la, Lalpa vawi ni hian khawngaih tak i nawm min hriat tir rawh ka ti. Lalpa a na ka ti em em ka hrethiam thei lo nga ti nge engvang nge tiin ka zawt a ni Lalpa kha. A mak khi ka ti lutuk a, helai Chuangsau peng serhmun peng kan tih lai hian Pathian hian a ta thil tha te kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu dawn lovin ni tih lo thleng a nih chu. Chutah ka motor kha ka ding tawp a ni kawng sir in ka tap. Sawi Lalpa engtin nge tiang em em chu ka tawk chhuah thei ang. Ka fapa nih chhun nangmah min pek liau liau asin ka nunna ai pawn ka hmangaih zawk. Ngatinge Lalpa ka khawvel rohlu neih ve chhun asin ka nun pawi min laksak zawk mai ta che tih khan Lalpa ti ka tap mul mul a mak ka ti lutuk a chutah chhanna pakhat hi lo kal leh ni chu a pakuka. Lehkhabu mi kha ka lawm zel ang, ka chhantamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn tih kha a mak hi ka ti lutuk a Lalpa, engtinge lawmthu ka sawi thiang ti chung hian engtinge enge ka chungah hian i mamawh em em ni, i duh chuan ka nunna pawhin min laksak vek zawk mai rawh tih hian ka tawngtai mawlh mawlh a ni. Mahse a mak lutuk chutah ka lo haw chho kha tukin te pawh kha ka rilru chu a la na lo ka thinlung pawh a na mahse kan chaw ei kham khan A mak hi ka ti lutuk mai ka ka tin ka thawk tikna zawng vawi leh khan a lo bo fai vek thei chu mawle. Vawi ni pawh hian mama tia Lalpa min lak chakna chhan hi kan nu Mala ni pawh hian hria sela ka ti. Amah hi inten nana hmang a tukin thleng pawn keimah thiam loh ni la ti hei kan thianawm te inhnuai ang. I thiam loh pawh a ni lo, kei pawh ka thiam lo i ve tho, thiam lo sawi dawn chuan ka ti. Mahse, chu zawng zawng chuan Lalpan a aw min hriattir duh vang a ni tih hi ka rin pawn hrethiam se la. Chu bakah kan fapa neih chhun hi tunlai khawvel sualna leh tiang hun hmawr tawhah chuan khawvel sualna leh bawhchhiatna bawlhhlawhna pawh tem lo a tia Lalpa min laksak te a lawmawm ka tia Lalpa hming hi fakin awm se ka ti. Chu mai piah lamah kan chhungkua pawn Lalpa lam hi a zawng zawng a pen turin ka thinlung zawng zawngin thutiam thar ka rawn le a ni tih kha ka rawn puang zui ni e. mite nen in tawh khawm hun Nghakhlel takin a thlir lo piang a. I thu chah nunna thu chah chu nangin zual zawkin min puan sak deuh deuh ang che. Heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin i kut thianghlimah kan rawn hlan e. Amen. Khuanu lengma sawm rengin sen nau ang i lo piang a. Mahse.